dor pakhata chef pakhat chuan ne so taka chume chanin sushi po fangma ayasin zu chan theya bolo sang sang te chu an siam moi thiam khopa dora lo cholte point makan ti in moi an ti hle a ai siam pa te chuan pangpar lim te siam manzel mai an dor po chu alok pha emema achim te man thiam ema wang chuan ngai sang tu nga pha emem bok ma se chef mai ni lovin mi that china ni tat si ni athon thu bulchan na chuan mi pakhat yang hi ko omin korea rama mi thata ezong om berani anna ne soin tu ma tha theilo anei lo ni khat mi that zo in bual tura kal chu toimoin sa buna thopala chu chu lo rapin damdoina a om pha ta a alo harle chuan abula thomno tlem lo omin tunge ni a khonge oma shita tat lo mai atlukna wang chuan alu so in ashiat na hlawa tunge ni a khonge chen ti ashita lo chu mai ba ka damdoina om man po pek tur poisa nei loin mi fel tak haina emergency center a thok chuan a pek saka chunu chu damdoina hroi tu te jinga mi ni in ade thei ziale ashiat na hlo te shiat nuwa a khongai chuan adam doin om man a pek sak ba ka awale ta address a chuan a hroi ho a akumzat zotin kumsum thum pani mi ani ti achil chuan makati hle a lang upa ti mel he bok ainan thlena kongkan hun chuan bollo hlira lo khatin mi che fel tak china ni wang chuan yang hi ko chuan makati hle a in chu ti fai ngalin a shiat na te hlo ma se a habit le ami zia chu langai ringani a chanchin te chu ziakin yang hi ko kumsum thum pani mi ani ti le dollar som cha nei ti bak chu engma sha chwa the nei lo a chenom te chanchin zo turin chhuaka a chenoma miswal ve tak chuan nek lo tumin yang hi ko chuan a thiam thilin thup chu mang chuak ta engwanga in swal thiam em nge ni ti chu a she thiam lo hle a chu mai ba ka chimte man lo thiam em zui chu ti lai tak chuan haina ti dor chuan asia man lo momo cha buknen yang hi ko chu aba te rul pa nan puiturin an ruai ta ni tol tha thiam tan chuan ei siam chu thil har sa ni lo a thiam na chuan customer tam tak khipin haina ti in chu internet a po alar pha ta hle a haina chuan eng tia chemte man thiam em nge ni ti an zo chuan yang hi ko chuan chan ngei na she bik lo chemte han hum bel chu nuama ti em mani ber mai ni khat a na banga ho chuan a calendar a thil in ziak chu mu a chumini chuan movie shoot tura ne lo ni thil she thiamin a shiat na hlo ma chuan actor ani a in ring ta a mase mi swalanga chan chu a thiam zong lo ni lovin a chan puite chu ti buai ta vek maya a thiam lo ema wang chuan director chuan a ban ta nge nge a mase na sataka inzirin lem chandan chi sang sang chu na satakin azir ta chiama wa nei thak takin action scene pakhata chantur lo nei vele hlawa bodyguard lema achangta a inswal mai ba ka lim chanpo thiam takani ti ain chi chuak ta ni alim chanpo larin yang hi ko inswal lai vel chuan ngai sana hlo hle a director chuan lem chandanga chantil in achang tupa lo deu te thlengin lem chantura muta ni ti chuan lem chan lama lar chhoin haina nen po anin ngai zong chhotan ta a chutia pa ngai taka anun chhomek lai chuan zan khat chu motora hla ngai thlak lain a hun liam to thil thlenga hri chuak ta tlat mai atluk ma zana mi a tha lai hri chuak ta a chumi zan chuan a hla play cha chu kara in playa engkim hri chuakin englim chang thin ma ani lo ti le twal thatu ni ti en hri chuak ta ni a chen na huna wakalin aina chuan toy mo lo cheng ti sha takin alo nok noya chung zong zong bul tan na chu sabun pakhat wang vek khani mi pakhatin alu suk mek lain sabun pakhat chu thlawa midang chuan lo petin yang hi korun lu cha chuan rapta a cha biken lai chu mi pakhat ke a vaperin chupa chuan lo chara ape kele don lai tak chuan ngai tuan na thalo tak aril ro lo lutin chupa chu kumsom thum pani mi jong hiya ka ani mi mol le lotlin na chuan tur engma nei lo ani a thi cha mabak ani ainu aman pek tur nei lo wanga in ti hlum atum meka
mel chedawa thi ai chuan intifai turin van tlang bualina kala chulai then chuan yang hi ko nen chuan in enin asanaman to tak mu chuan mi ho satak ni tura ngaya anin mu le poring to lo maktak maina cha bi chu ake run thlengin jung hia ka chuan athi don to tho wang chuan acha bi jok chu da a yang hi ko cha bi chu lak sakin athom no ho chu inbil ta a mi pa ngai te po ang ve ta deu ain lo na nei tu chu mu in hoi sang tak chung chuan kum khat chunga in lo man pe in tibuai to lo turin a chila ai tia kar cha bi chu la chhuakin ahan me chuan motor na tak mai lo ri tawat wata kar man to tak an khal chu ain ti theile a ali ba zong zong a rol ngal veka ma se chu tia leiba an nei tak lawa chuan anun chu ning le ta a ama mi mol tak thoka ni ti in chi chhuakin ani na dik tak ani lo ti asia chwa nu chuan dam doina kalin athil lak sakho pe kir le chu tumani ma se yang hi ko an asia na hlo ten sia chuan thamuang takin omdan ngai chuan om chun zom le ta zoka karman to tak chu khalin yang hi ko chen na lam chu pana in chungan lu che chu arin phak ba ka ro puyani alianin bungroman to tak tak hlirin a lo khata athum nu da na ringot po a in ai lian ani mi ho sa ina nuam tol pa chuan tv an ona ma se security camera aron lang ta tlat mai nula mel thatak lo langin jung hia ka chuan chi thiam lo tak chuan mu nom ti takina enteringa relotia amu thua lo harle chuan chunula chuan man in tha lo tum meka jong hia ka lau thong chuan police shati ratuma ma se chunu chu han en non le a alo in that meka lau thong taka anin le dek dek chuan chunu chu lo dam le in tha dan lim chana zir alo ni jong hia ka chuan a shi thiam lo le a ma se ril tram em awang chuan eitura zong ta zoka eitur boma poisa tam tak chu mu in eitur tam tak order ta zoka athilei zo chuan wine in chakin wine bottle apo chhuana lama kongkaru ka hong pal ta zoka achunga chuan chemte chi sang sang le ral thuam chikim amua ramsom pariat passport lo ombokin banga chuan nula mel thatak a in chin thalak chu lo omin athil mu ho tang chuan ngai dana neita a chen na mun nei tu pa chu police officer ani ringin chunu en thak reng na chan po chu thushi tu ni nga ven himatuma angai ta a aveng him tu tur berin shat na hlo ta ka chuan yun hi chu aven him the ein ring ta ni in hi chu a chen na chungchia lo cheng be in mu na hun rem chang zong in thil pek te athon ta zeu zewa yun hi point jong hi ka bak byak tor lo nei lo ve bok nen anin kom ngin thil ten ei do na movie ten in don chin bok anin ngai na ton to hle ni chutia thlamuang taka aum lai chuan jung hia ka chuan kol dongin local tu chuan asum mu chu engtin nge ti zel ti ron zota mai chan nge ya in biak an do lo ni jung hu ka chuan laule ma se sum an ma mo belani ti asia chuan lau tak chungin a mel kho chung chuan mutur chuan akal ta a ma se ami wa mu te chuan an lo lau ve em boka a lau lu tuk chuan tuiti bua in an mi ta tak chuan anin in ngam lo thewa anin biak na tang chuan thil dik lo om ti sia in a chena nei tu pa chu police ni lovin mi that thina ni ti a chuak ta a yon hi chuan an company thil ti dik lo record in evidence tam taka nei bok chuwang chuan a that turin mi thiam ber an roi lo ni thudik an sia chuan jung hia ka chu athina rimin yan hi bula engkim soi chu du emema chuti lai tak chuan yang hi ko korea rama mi tha thiam ber chu akongka alo lang tamai jung hia ka chuan dan tum ma se yang hi ko le yan hi chu an lo in thisa tlat mai enge thil om ziani ta angle yang hi ko in mi tha tura ne piang chuan a tha tur te bula kalin thi der dan tur lo boy pui saka ti chuan chung mi ti chu rampo na alo thon zel alo ni yan hi tha don lai tak chuan sabun rap swalin wantlang bualina tlua asia na hlo lo ni chu thil chu rem chang ala in jung hia ka chuan alim changin yan hi chu alo manga man der le ngal an boss chuan thil thlendan an sia chuan jung hia na le yan hi that tur midang roi mai du a ma se chu mi ma chuan yang hi ko chuan an boss paisalak sak phota tol that tu dang angalan atum ta ni in thana tur mun thlang filin ti dan tur te an real fil ta a ti chuan thil poizo ka then lo nan abial no haina chu thena tum ta boka aril ru zong zong in amangaya ma se a then ta thoni ti chuan engkim ati fel no chuan lim chan cho in chan ta an boss te ma chuan jung hia ka chuan yan hi chu manin chemte na vita chutianga mirap thak tak han mu chu an boss te chuan an hlau na samaya yan hi na twara awak chu chemte chuan an vit non le sok sok boka lo en to te chuan an hlawin chet pon chi son ngam to lo
chuti lai tak chuan yang hi ko churun langin an pani chuan an hanin beider vela an tum dan chuan an pani chuan arwala thianga lanan tumani chuti lai tak chuan haina ron langin yang hi ko ne na anin chen chu alo du lo na sa lo ni achan zo turin alo kal le alo ni a yang hi ko chuan shilo derin kalbo turin alo ti a haina chuan chutia lo ti chu thin rimin yang hi ko chuan zoite chuan thilom ja chu an chil fi a haina chuan lo shi thiam lovin yang hi ko chuan ani na dik tak ti lan ni lo nan lem chan chu chun zo mangai ta ni jung hya ka chu han siai zawa aron bitta a anni pani chuan an du na zona chuan an nam pheya yan hi le lama biru chuan swiss chulo metin bon lian tak chuan ron khu a pon lama mi ten thoman shat lo nan haina ka chu hup sakin bo ma tanga thi sen chuak an mu chuan lo en tu te chuan an vain an thian ngaya man mo takin an tlan cheta ni an vai chuan an thawai maya tuna chuan tu man an umzui to don lawani an ho konga yang hi ko chuan haina chu engkim a shil beka chu tyang thil thalo ti don to lo tho shil boka thil dang shil lo nem ti haina nan zo chuan kumsom nga panga zo kani thu yang hi ko chuan a shila haina in do ta shilani ti anin sha chuan a thin rim zwala suting ane na tur hunan ba thin chun zoma love scene lo ni chia bok nen yang hi ko chuan haina manga izia chu sin kal tang chuan a shila aril ro nei let le thei pha ta ni thil tam taka ton nuwa jung hian a point anuna be si na thar nei le in mol taka nun chu ban sana in thak danglam ve ta ni